he khovel kan cham chung hian thleng nge ngi tur kan du thleng lo atama chu tiang chia chuan thleng lo tur kan du ngoi thleng om bok thrin hei hi ring nun chu ni he tiang chi hian kum sang ka jakwa som kwa pakwa khan Virginia chim lama khopa khata thil thleng turan du hau lo tur thleng ve tlat mai hemi kum hian he khwan pastor nu pui chu chin hriat loina bo thut maya apachal poina om na china hre thei tlat lo achana nan zo poin pastor chu na bo na chanom reng reng a hriat bik lo thua soi si hetian pastor nu pui fel em mai rong bol ngai poi mo mi tak chin hriat lo bo thut thia hria piang in makantia oi har sa ti tak tak ponom nual ma sem pastor nu pui hi a bo miau si engwang bo nge nia tunge mo phur chu he video top lama hian lang chiang do na he case ngai number te jing mi ani hial lina rinom chin hriat lawan pastor nu pui bo ta dai hiam ming chu Patty Jo ania amala hi kum som thum pasari mi chau alani nge an pa hi pastor Rick ani thung anni hi pastor nu pa fel tak ni na hrachiang tu te chuan an soi tunan rong bol na mun Virginia chimlama kho pakhata po hian an pastor te nu pa hin fak hlea pastor nu pa tu ni om reng amoi ni nan soi an nu pa hian rual an pola an ko ran en kol member te zinga po an pastor te nu pa hi ngai na lo nom lo kan ti theyang chu tiang kho parong bol tu nu pa chu ni ome an rong bol chanan chianga in ngai tlom takin rongan bola an ko ran member te zinga tran pui ngai emo tong trai sak ngai emo counseling pek ngai om reng reng in pastor ri ka hian an tan huna nei lo ngai lo a hun taka thlenga atul danang zelin na ko ran member te hi akai hruain a engkol thrin ko ran mi pui pon pastor chunga hian an loma pastor nei fu anin ti char hle an pastor ngot po hi ni lenga fak thamani lain an nu Patty la chuti bok Patty po hi pastor nu pui tu renga pianga moti mai turani ve boka anui sang thei renga kholaya po bi masak kan changai lo kan tiang chi hi ni ome tu te po no panga chunga Peter putar thlengina kom thiama an ngai na em vek ome Patty hian an parong bolna troyom thra ema ama hi zai thiam tak music thiam box si rimoi man ro tum thiam lo ani tlem ngotang kan tiang chi khan nge a rimoi man ruwa ro po piano hi tum thiam fal hlea piano me to chuan a zai tui lo thei lo ni nan ko ran member pakhat chuan a soi an ko ran music committee lama po ain ro thuk lea an ko ran zai pol phei chu kutan da deuh chot ti la kan soi sual kher lawang hetiang khophian an parong bolna troyom tha an ko ran en kol mek te tan chuan pastor te nu pa hi thunei tu lamin an son chua sak mai ang ti hlom hle ome hetiang takarongan bola wang hian an rong bol na khuwa po pastor ri ka te nu pa hian zan kai lea tu te po in nu le pa enin an en ni mai hian alang an lungai mang an nia po ri ka hian pan chota ani hian alo thamon thiam hle thrin ni nang ko ran member jing pakhat chuan a soi nge a hetian nu pa thei tok chuarong an bol lai mek hian an sum din hune ro thalu tuk lo ni na lang pastor ri ka hlo hi atlem nge an kham lo deu ni ngei turani an nu Patty hi mi intifai nei hlo thina kar khata US dollar somkwa India poisa chuan cheng sang ruk zaruk vela hlo tlang pui thrin hetia in lop chung po hian sumin dai lo tuman nei ta zewa hei hi thil makang reng tak chu ni ome rikate nu pa hian thalai an visual hlea an khuwa thalai hum sual dai rabi tleu laklo te chuan kuta in ngata nga in thei top choin an zui thwina anina te choya somin an ti puya athan te phei chu hun rei tak an bula kho sa zui ta te ponom nok mai anina leng lu jinga hian thalai an tam beremoti mai turania rabi tleu laklo ba ka rin na kong alanu pangve tak pathian thu hria thiam lo lai nei te point rika hin pan na sa a nu le pa te ba ka rika te nu parong bol na hi thalai lamin an ngai na zual kan ti thei ome hetial him le lom to karong an bol dun lai hian an chunga thil duam lo tak a thleng ta si me ni som pali saka jakwa sompuwa pakwania hemi zan hian rika chu meeting poimo tak aneya an meeting zo a ho chuan nu Patty mu turom ta hau lo tunma in Patty hi hetiang chenarei hi chuak ngai lawa a hotlai ve deuh don tum poina pasal rika hi hril thlap thrin ani sia an pa rika hrila hai nge mai a meeting bang chuan nuin hlim takin a lo dong song tura ngai lain lo dong song tu turam ta si lo rika chuan a han ngak fanga ma se nu pui Patty la are vung mai box si zanlai dar som pani retrap to tia chuan rika chuan ani ta lo win a hria
police a phone ta a police chuan an nu pa in kara boina le lo te an nu chuan tlan bo du na khop ani em ti ten zota rika chuan chu tiang eng ma in hau thin rim na le han tlan bo ngot du na chana nei o ma hrial lo thua soya ti chuan ril runwam lo zetin rika chuan hemi zan hi mang ta a atu khwa lo wara peti mel reng mu tur lom ta chuang lo pastor rika point ang kawran member te chu chin hriat lawa nu bo thua hril lo thei talawa kawran member te point makan tia angai nan hrebik lo hle mai kan soita kang khan rika te nu pa hi nu pa in mangai tak hlim le lom taka rong bol du ni nang kawran engkol mek te chuan an thria hei wang hian peti chu tlan bo na chan ngot tur an threlawa achunga thil thalo engemaw taka thlengani chun ring deuh fura darkar liama an pastor nu pui chan chin hriat tur om thei si lo kawran mi pui tam jok chuan an pastor nu pui chu mi sual ten an rubo ani ring le ta a ring dik tak mo ni ni lai peti chan chin hriat tur om lo nu point police se chuan rin hnel tur emo han chui zui na tur thil reng an la hmulawa an bang bo tlang ri hle mai investigator te hriat thei chin zong chu peti credit card thim hanal ani lo thu le a bank account atanga sumom te po khoi che te mo sum da bel emo la om lo thu chau chuan hriat thei chin al nin thung investigator te chuan pastor rika chukom le in thuan zot fia le a an nu ne na in ti thiam lo nan nei lo te zot non le in chandang engmo wanga tlan bo du na ril ru te puthem ti ten zot tel boka pastor chuan kan nu nen khan kan in mangai hle a dam chung om dun turin pathian ma thu kan tiam to boka hetien tlan bo san ngot thei kan ni lo to suala to ke mo misual ku ta tuar ani karing ruma ma se chu em chu chunga thleng lo se ka du tak zeta engtikai modam taka lo hole turin coloring ani ati rikia thu soi hi investigator te point an oi tlang hle ni na lam hetien hu chui tur mu malan nei lo lai hian peti motor khal thun chuan khuwa tonga hlawak lawa kongsira thataka pa ka kalsan ani thu report an dong ta investigator te chuan rang takin motorom na lam chun pana an wathlen chuan peti motor khal thrin nge ani tin fin fia phota motor kong khar chu honan tuma ma se kong khar zong zong alo in kal travek si eng tin mon hong thei ta uluk takan en nu chuan motor chunga chuan tharum han tho na nu ma om reng eng man mulo evidence thatak mu nge yanin be sei la in an be se ang eng ma investigator te hian an mudol lo ni na lang mana ma se motor khal tu thut nan han en chian le chuan peti thut na nuang ta lo riau mai motor hi peti khal ni theina lang ta tlat lo achan chu driver seat hi atol hnung hlea peti kha nu sang lem lo tak fit nga le in chi sari vel chaw sang ani wangin tuna driver seat om dan en hi chuan peti khan motor tlan ti le din ti tura ra ngai pathum mom kha awarap phadon lo tia lang chianga hei wang hian peti motor hi ama peti khal ni lovin mi pa tu emo khal ani tia chiang hle ni investigator te chuan an soi ani le peti motor khal tu hi mi pa ni chuan tunge ni tang le a pasal ri ka chu ni thei lo phot a chan chu peti bozan khan meeting poimo taka tel tlata hei wang hian he motor khal tu hi pasal chu ni theina lang lo ani le he mi pa hi ri ka te thian thatak ani theyengem nge nia peti hi ana rukin ngai zong lo nenga peti motor po hi abial pa chu na lo khal sakreng zokem ni an pasor nu pui fel takangan ngai hian arukin thuruk tenom takalo nei ru reng zokem ni chui tu hrelowa hun rei takanom nuwa tuna chuan chui zui ngai an nga chaudon ta hle mai angai nom chaudon tran chawe investigator te chuan peti case su thuk zokin an chui chho tran ta anom na khuwa mi hrang zonan zot kwal boka zonan zo zinga pakhat Robert Roland an ti chuan investigator te hne na chuan peti bozan khan peti motor hu na tanga hlawak lawa mi pa pakhat ke kallai hu thu le a motor chiat lo te phur ho ngai lo te zo thu soin chupa chuan a motor chiat lo thu le phur ho ngai hran lo thu te hril ni na soita ma se light eng thatak nuai mu ani lo wangin Roland a hian mi pa mu chu chiang takin tunge a hriat thei lo thu a soi thunga palian pa ngai ve tak samdumani thu chau a soi thei thung investigator te chuan Roland mi pa hu le apian hmang a soi chu an chui zui don ngiala ma se chui thui har sa hle chui zui viau turam si lawa wang le kar khat lai liam ta ka wangin investigator te chuan pastor ri ka bok chun kom le ta thu thar engemo amma soi du lo te soi du tap mielin tia kom an ni ber o me ri ka chuan amma soyang tho kha na tir lama chuan nu palim takan ni thu le anu pui chuan tlan bo chan na turani o ma hrial lo thu a soi le phota investigator ten zonan zo bel tak ze la chuan
pastor Rika point ma soi du lo thil pathuma soi ve ta Rika chuan ke hi frisel taka lang si in nu panun man ko nga ka sang lo hlea he hian kan nu pa in kara in hauna thlen fo thwina he thila hi chona ti ngai na tak po ka shebik lo tin tun ma kum nga kum ruk liam ta khan me sedang pakhat nen kanin kop ve zuai boka hemi chungchang po hi kan nu point a hria ani point min ngai dama tin ka me chekop thin nen po khan tu na chuang kanin thran fel diam to a kanin be pop ngai ta reng lo bok kan nu bo ma lop khan mi papakhat hian phone a miron bia innu hian i hriat lovin mi padanga kopania aron tir ngot boka kabawang reng hle mai ati pastor Rika nan nu pain mu thiam lo thin na chana soi pathum zinga pahni na hi investigator de chuan makan tiang reng hlea pastor ni sian ula danga lo kop thei tlat mai kha mak ve bokla taka anupui pati chuan an pa thil ti chongai dam nge yanga ma se thei hil bik lawang ti chu investigator tingai dan ania heti hi ni chuan peti khan an pa tiang hian manin thiam chopna nein mi padang ro kin lo kom ve tamai em ni ti chu investigator de zona ni leta investigator zinga pakhat chuan Rika khan tun ma in mei sedang lo kop ve zuai to thua soya annu poina hria anin ngai dam to ti soi boka ma se peti khan kha thil kha hrechuak fo dona nu panunan pa lo chakwak bok si lo wangin amain thiam chopin mi padanga kop ve tamem ni ti chukaril ruwa zona ron lu tania an pa hian hrechuak ma se tun ma in me chedang lo kop ve to tho wangin ngai dam ve thei mai a rina wangin peti hian mi padang kop ve tamai nin ka ngaya ko ngai dan ero adik ber kher lo mai thei boke ati ni e Rikan hetian nu pachan china soita ka chuan investigator ti ngai dan hi ngai dan om lo poni big ran lovang investigator te chuan Rika thu soi bo zuin annu khana rukin mi padang ngai zong ani em ti chun chui ta chara ma se peti hrichiang tu te zinga ngai zong ani om hria reng an om si lo Rika hian do ta soita zokem ni hetia man lak mol lai hian mun ranga petin mu thuan lon soita sup maya Besin sang taknen investigator te point petin mu na mun chuan chui chiang zela ma sen beise angin peti ro mu ani ta chuang lo hetian mi in petin mu thuan soi vele tak sia chuan investigator te point Riki thu soi pakhat mi papakhatin min ron bia innu hian i hriat loin mi padanga kop tia Rikana soi kha adik theidon riawin an travele ta investigator te chuan peti hian ngai zong dang anenga engma soilem lovin ngai zong nen hian an tlan bo dun tamai ni nan ngai le ta chin hriat lowa peti bo na pokar tamalo liam ve tareng mai investigator ten thei top choin an chui ma se ma son na lian tham soi tu re ron na nei lo thung hun liam zela peti chung khat laina le ama mangai tu teril ru boys wal ta hle mai an mangai peti chanchin chu a chiamo a try mo hriat wat an duwa peti leizon nu pakhat koni chuan mai na theiang tok tokin lo chui zui ve reng boka hetia chui zui na lama hian internet site pakhata alut fu hlau maya chuta chuan meiche pakhat thala peti jo ang em chu lo in tar wanga he meiche hi Romania rama na tula wanga kal turani thualo in ziak boka alai zo nu mewin he meiche thala khi peti thala ke moti thei chuan peti nen ani nang hle ti kan thre thei o me investigator ten hena koni chuan a thalak mu chu thon ta investigator te point atir chuan peti thalak ni nge in an thria 99.9% valin peti ni in ke ni point kan thria anti ve hial ani le he site mi che hi peti lo ni tak se na thula wanga Romania kal tu ni ta box se engwang nge ngoi renga kal ngotang apasal Rika tal po hril theilo ni chui zui ngai hle mai investigator te chuan thuk zokin an chui zui ta ti chuan tun ma deuh khan Rika te nu pabula hian tlangwal pakhat a khosa ve thin tin thre thei ta he tlangwal hian engemaw taka hriat ringin thu zo fian tuma ma se he tlangwal hian thuan zot fi don ti a hriat wange ni an ram chua sanin ram danga lo zin chuak dai le ngala heti lo zin chua dai ta ka chuan he tlangwal hi peti bo chungchanga rin helakai thar ta vio mai investigator te chuan he tlangwal chanchin hin chui zela he tlangwal hi doctor din tu main buat sai mek college lut mai turai mission poti fel vek tonia mase college ha chuan lut talovin missionary na thok turin Macedonia rama kal ta daya anan chui zel ta ka chuan Macedonia hi Romania ne nai nai te lo ni le ta zela Romania hi peti kal na ram ni oman rin khani heti ni chuan he tlangwal le peti hi rukin an lawin ngai zong anga atopa chuan an tlan bodun tamaim ni ti chu investigator te zona ni le ta
investigator te chuan hetlang wal hi zon mu ngei tumin an beya investigator te hi Macedonia te kalin thu zo fia nge an tuma ma sen zong mu zo thei mai si lo kum khat le chan ve chung zet an zon nuwa hetlang wal hian makang reng tak mai investigator te ron be popin zona zo dun ne ang te chu zo thei ani tur thuar ron fil ta hlau mai investigator te chuan thun han zot fia ta nge ya hetlang wal hian peti bo chung changa inte chiam ma hriat lo thu soin peti kha nu thata kania anina po huninga mo chen chu ka khosa ka chunga pon thakop mai peti nen khan ngai zong enin kanin an lawa mi padang rek reng po hi chu tiang chuan an thei ka ring lo peti kha Christian thatak ania a Christian thatna wang khan hetiang lam thil hi ati du ka ring lo bur ati hetlang wali na soi chun zom zel dana chuan pastor ka hi pon lama pazai dam takanga lang si in an mani in chunga chuan pathin chetak nupuite an khum chiam mai thina lo nia hetlang wal hi rikateina hunenga mo chung khosak ve to wangin rikami je dik tak po chiang ve thokhat le tura investigator te poinan ngai hemi chungchang hi hetlang wal hian soi chun zomin rika hian voi tam tak pati khan khum lai ka threina sumanin dailo zia te soin annu chu sumanin dailo chana amo pu vak mai zela pon lama tang chuan rika hi pastor zaidam takin langma se an mani in chuanga chuan pathin chetak nupuite an khum ching takania an hla po che thrin hle ati hetia thilfiat angang soita ka chuan investigator te chuan hetlang wal hi peti bo chung changa in nam noi thein an hretalawa ani hi chu chui zui ngai an ruat talo an mirin ber hetia film taksia chuan tunge peti bo chung changa hian mo phurtu ni tang le apasal rika hi ani thei mai ngem rika mi zia dik tak hriat nuwa chuan he zona hi zona om takania investigator te point he zona tho hi anin zot ve bok hei wang hian pastor rika chu thuk zo ka chui zui ngai ta ni na lang investigator te pot chu pastor rika chui chiang le zual turin anin bot saita ma se mi bo report ngot hi crime report atling si lawa crime report om lo chuan investigator te hian rika chen nei hi thunei tu ten dap phalnan pengot thei bik si lo an malanga tur kong a pingang reng ri hle mai hetia malak dan tur ngai tuan om mek lai hian kumthum lai alo liam le tareng mai pati la chu re vung mai boxi investigator te chuan pati bo chung changa hian a pasal chu mo phurtu ni nan hria heti lai hian mi tam tak chuan an pastor chu hetiang ti du tur khopin an hrelo thung pati bo train kumthum le chan ve na chuan pati motor an hmuna tonga mel khat vela hla civil engineer pakhat dana good night chu survey nei in lui kama kalkual vela hetia kalkual na lama hian thil arap clear ri tarep maya tunma point hetia survey nei na hmuna hian ramsaru rawara thlia fo wangin chutia mai tura chuan ngaya ma se han an chen deuta ka chuan heru rawa hian meiche bra lo la oma ramsa in bra friend thuam heksu meiche ru ro ngei ni ti chiang hle ome investigator te hriat tiran nia investigator te chuan heru ro hi uluk takin an chianga in nei zung bun niom tak te lo la buna aban rek pakhat zoka chuan fuin lo lein thlung ran boka damdoi lama mithiam te chuan heru rawan mu chuat takin endika aha tang chuan peti nge ni tian fin fiata peti ru rawan en fia tong hian athi hun omang pon thra theya chin fiat lawa bo kum nen po in mil viawa chin fiat lawa bo tian pai na report ni po kha an thani lo ni reng mai theisin heti ni chuan peti hiram danga tlan bo lo tia chianga atha tha ani tia chiang ta viu mai boka tu thil ti nge ni tang le peti chu rong taka thani ti hriat ani ta boka investigator te point an hu chui dan chu ti ra tang boka an thar tho le ngai ta ama zong kha chuan mi bo zon case angania tuna chuan tual tha case ani ve ta thung ama sabera chuan peti pasal riki chu thu zo fia tan investigator ten an ko le ta anu pui ru ro mu chuan I thun thril chuan rikom dan chueng tin ma dang lam ei lo he hi makhle ome mani nu pui te hun rei takan bo to a chu ta ru ro mu chuan I thun soi te chuan makti ngoi omani lain rikai roin makti na pakhat mani lawa hei hian rin hnel atikai zual hle ome investigator te point rika hi poi khoi tu ni na ma te tong khan an hretoa an ring boka ma se evidence thatakan nei silo wangin man ngot the ni big silo tuntuman kom laya om dana po rin hnel rual lawin pastor rika chuan pui that tu ni in frema se forensic evidence an nei mi lo wangin an laman ngot thei chuang silo investigator te chuan tun man mi kom te chu kom that le thain an thria chu tiang chuan man la tran tangeya atir lama kan soitak
Petty motoran dana muna tronga lavak lawa mi papakhat mutu Robert Roland po chun kom travele ta tuntuma chun pastor Rika Thala king me in an kom ta investigator ten Rika Thala kan muta ka chuan Roland po hian khamizana mi pamu chu Thala kami ngei chu ni thuanem nget ta sak mai heti ni chuan pastor Rika hi nu pui that tu awani ta mai om ve tuna chuan investigator ten crime report an nei to witness thata kan nei ta boka Rika in dap theina po an nei ta Rika chen na in chun dap tran ta thilmak tak takan mu chuak ta tlat mai Rika tenu pa hian sumlama harson na lian tak nein an bil rang pek ngai to tak tam takan lo pelo tian mu chuaka enga tinge pastor ve si heti taka suma in dai lo tak mai pa ngai takin khosani se pastor lo hi in dai lo viu na tur ni na lang si lo hi wang hian Rika hian enga mothil danga asum lak lu hi mang na sa ni na lang tlat investigator te chuan an sum in dai lo chan chu chui zui ngai nan thria anan chui zui le ta pastor Rika te bank account zir chiang in an phone man dan ten chuya an phone man dan kim chang hanan an chuan phone number pakhat chu Rika te phone number atang hian voi tam tak biak ani ti mu chuani ta he number biak nan hian thakhat chung in US dollar sang khata ai tam Rika te hian an lo siang thin ti te pon mu chuak ta zela he number hi tu number nge ni tang le investigator te chuan he number hin han chuya an chui chuak rang kher mai he number hi number satliani lawa sum tam tak senga mi pat mei chia chung changa te nom tak tak a in biak na number lo ni reng mai pastor Rika hian he number a hian mei chedang komin sum tam tak lo khoral thin ti alang siang tangei mai he pastor zai tam tak a ko ran mi puiten an fakron lui hian thuruk te nom tak lo nei ro reng ti chui chuani ta investigator te soidan chuan sum lama hetiang takan lo har sat ta gawang hian Petty bo ma lok khan Rika te nu pa hian in hauna salea Petty chuan an pa sum man dana rin helna nei ta ka wangin arukin an phone man dan te chu lo zir chiang ve tuna investigator te mu chuang che hi lo mu chuak ve ti chuan an pa chu chua chala hetalin chua chal hian bo ro ka sang ta zela pastor Rika hian a thuruk riat chua chak tu anu pui thin rim so sang hian a thuruk chu puan za sak mai a lawa wangin anu pui hi hrui na ngonga reka are khlum zui ta ni in investigator te chuan ngaya investigator te chuan thil chiang thokatin an thria witness thata kan nei ta boka Rika chu tual tha thu boyan siam sakta kota hruain a thu boi chu court chuan ngai tua evidence an nei ang le witness thu sei tang chuan court point Rika chu nu pui that tu ni nge in a thria darkar ni chung lakin Rika chu thiam lo chan tira dam chung alung in tang turin a chung thu rel sakta ni